MATTHAIA bung somni pakhat chang khata tanga chang som pakhat ro pui taka Jerusalem lu thu tin Jerusalem khua an thlen dâwnin Bethphage khua olive tlang chu an thlen chuan Isuan zirtîrte pahnih atira an hnênah in hma zâwn khuaah sawn vakal ta ula Sabengtung thlun kianga ano nen in va mumayang phelh ula ka hnênah han kai rawh tin 2 point in hnênah engpo asoi chuan Lalpan na du ani in tianga tin ani chuan aron tir nghâl mayang atia ente ilal chu thuhnuairawlh takin sabengtung chungah sabengtungno chung ngeya chuangin I hnênah alo kal dawne tin zâwn fanu chu rilrawh tia zawl nei ka a asoi kha alo thlen theihna turin chung chu alo omta ani tichuan zirtîrte chu an vakala Isuan an hnênah thu apek ang ngein an tia sabengtung le ano chu an ron kaya achungah chuan an puan te an pha ani chuan a chuan chanta a tin mi pui zinga atam zokin kalkongah chuan an puan te an pha midangin thinga mi chhawl an sata kalkongah an pha boka tin mi pui a hmalama kaltele azui tu te chuan Davida fapa hnênah hosana lalpa hminga lokal chu fakin omro se chungnung berak hian hosana ti in an awa tin Jerusalem khua alo lu chuan a khua in hemi hi tunge ni ti in an phuta murmura tin mi pui ho chuan hemi hi zol nei Isua Galilee rama Nazareth khua mi chu ani an tia Jerusalema lal angai lu don khan tuma chuan na ngai lo sabengtungno thlangin ara atani fanram mi puiten an nei silpon le chhol an pha o Isu I chuan awangin sabengtungin choimoina ro pui donga nangma chau thlang tu te chu ilan hunin an lang ve don ani Krista aya lal ke kanuna tamsia o lalpa I chuan na tlak kani velo sin I khongai na ke mi sual ta na toke mi sual mai kani min kalsan ro lalpa imi te I hruai na lam tlawanga hian engma rengi tan ti thei kani ve silova ma se he kanun na chhol chau hi imi te tan ka pha ve e o lalpa ro pui le thiang hlim imi ten rap velo ma selangin isoi sak mai tur po in asira tal karon in pha ve e